Helaiah hian engmah i la ei lo tih a inziak vek alawm. Ti teh, kei pawh engmah ka la ei bik miah lo. Kan pi leh pu te ho ti hlim tur chuan puar tak leh hrisel taka kan awm hmasak phawt a ngai ania. Thil eng emaw tal kan ei phawt chu ngai ang chu. Lo kal teh, i va inhnawh puar hmasa ve phawt teh ang. Ti chung chuan ka kutah laiin min kai dawr dawr a. Pastor fanu Bungsawm pariatna ziaktu Ramdinsangi Ralte tun hi kan vawi hnih inhmuhna chauh a ni a, rei tak lo inhre tawh thin ang maiin kan inpawhin kan infiam nghal bawrh bawrh thei chu thil mak tak a ni ve reng reng. Thil kan ei dawn chuan ngurpui ka hrilh ve phawt a ngai lawm ka tih chuan min vawnna chu a thlah ve mai bawk a. Ngurpui bulah chuan, Kan va inhnawh puar ve lawk ang e, i lo enkawl thei ang tiraw? Ngaihtuah hmel deuha ka tih chuan, Lo ngaihtuah suh, tha takin ka lo enkawl ang. Thil pakhat, U Zorin, saw tlangval nen sawn in inhmeh lutuk tlat, a en danah che sawn a duh che tih ka hre mai, a rawn tih chuan ka lo lai che leh em em tawh a. A lam pana ka kal lai chuan kut kuang kuah at hian nui sang hian min lo en reng a. Ka ke pen te chu a buai zo vek hian ka hria. Rinhlu a ni lo mipa dang lakah hetiang tak hian ka zam chhe thei ang tih rin ngaihna pawh ka lo hre lo. Jeans kekawr bul ka lo ha kher kher chu ka inchhir leh rum rum mai. Tlangval chhe lo lutuk bulah ka awm dawn tih ka lo ngaihtuah thleng pha hauh lo va. Restaurant chhungah chuan min luhpui a, midang chawl pawh an lo awm nual a. Dawhkan ruak lo awmah chuan kan thu ve mai dawn emaw tih nak laiin, Zorin, lo kal rawh helamah, ti chung chuan ka banah min rawn kai leh a. Inchung lamah min chhohpui a, thil ei tur kan niin ka hre bawk sia, inchung lama min hruai ta daih chu ka lo buai ru tawh ngang mai. Chhawng hnihna kan thlen chhoh chuan ka meng kawk kawk thei. Hei zet chu ropui lutuk, ka ti chhuak hliai a. Joseph-a pawh rawn nui ve hawk hawk a, Nuam i tih zawng a ni em? a tih chuan tawngkam a chhang lo chuan ka lu ka lo buk khum nghek a. Helai hmun hi chu mikhual pawimawh te chawlhna bik a nia, a tih chuan mikhual pawimawh ka ni ve bawk si lo va, ka lo ti vat a. Nui vur vur chung chuan, I lo pawimawh viau mai thei asin, a rawn ti sup a. A hmel thu tak ta lutuk chuan ka awm a ti nuam leh chiah si lo va, a hnung zangah na lo te chuan ka va chum taih a, Uang uang thin lo teh ka lo ti hlak a, kan pahnih chuan kan nui leh rih a. Kan ei tur chu rei nghah pawh ngai lovin an rawn chhawp a, ka ril a tram tawh bawk a, ka ei nghal bawrh bawrh a. Ka thil ei min lo en reng tih ka hriat avang chuan ka zak leh hnuhnawh khawp a. I danglam tak zet a ni. Hmeichhe dang zawng zawng aiin thu tak lutuka rawn tih chuan ka thil ei lai chu chawl meuhin a mitah tak chuan ka melh kalh a. Amah vek chuan, Ei leh rawh, i la ei tlem lutuk, i puar lo ang e. Nui ruh ruh chung chuan a rawn ti leh zat a. Enge tun lawka i thil sawi kha awmzia, i danglam tih vel kha? Ka tih chuan a nui leh hawk hawk a. He pa nuih han duh zia hi. Rinhlua ve kha chu a nui lai hmel pawh ka hmu ngai mang lo a nia. Ani nen kha chuan an in ang hlawl lo. Mahse Joseph-a hian Rinhlua min hriat chhuah tir zel bawk si. Zorin, hmeichhe dang nen chuan in danglam hlak alawm. Lan mawi tuma lem chang kual vel miah lo vai mi zia ang a ngaihawm tawp tawp te hian i thinlung thianghlim zia ti lang chiang zual sava lawm. Nula tam tak thil ka lo eipui ve tawh a, ka hmaah hian tu nula mah hian tuna i thil ei ang khan engmah an ei ngam ngai lo reng reng. In lak zei tum lutukin tlem te an ei a, nang chu i ni ve hauh lo. Zak ṭit ṭet lo a ka hmaa thil i ei bawrh bawrh thei kha i hmuhnawm ka ti, a rawn tih chuan ka lo nui sak a. Restaurant atanga kan chhuah chuan thu ho te te sawiin Joseph-a chuan fiamthu a thawh a. Ka lo nuihpui ve nghek nghek a, ka kutah chuan vuanin, Kan thil ei kha kan sawi muk lawk dawn em ni? a rawn tih chuan, Engtin? ka lo ti vat a. Aw, kan tlan ang mawle. Kan tlan zawngin kan thil ei te chu kan pumpuiah a insawi muk nghal vek mai ang, a rawn tih chuan mittui tla phungin ka lo nui a. Ka kutah chuan nghet zeta min chelh chung chuan, One, two, three, tlan ang aw, a rawn tih chuan, I ti tak tak em ni? Naupang chhia lutuk chuan ka lo ti a. Ti tak tak e, thil ei puar hlima exer lak chu common lo i ti ve tho lo maw? A tih chuan i van ho reuh tak. I bulah kar khat awm ila chuan ka nuih hnem lutuk vang hian ka thau zo vek theiin ka ring a nia, ka lo ti a. I thau pawhin ka mitah chuan i mawi tho tho, fiamthu chuan a rawn ti leh zat a. Tar ho intih hlimpui turin ka rawn hruai a, keimah hian ka hlimpui ta ber a nih hi, thutak deuh zawka ka tih chuan, Zorin, hlim hi phu ve reng alawm, engah chuan ngei hlim loh bik teh lul ang le? Ka bul hnaia i awm chhung chuan i hmeltha takah hian hlim nui hmel ka hmuh reng a ngai ang chu, tih pah chuan ka biang tawn tawnah rawn piaiin ka hmai chu, Nui rawh le, ti chung chuan a pawt vak a. Misual pa, i chak dawn lo lutuk, ka tih rual chuan a tlan chhe nghal daih a. Tikha chuan bing tai tuk i chiah chiai ni tawh, nui vak vak chung chuan a rawn ti a. Lawmsangzual, lo ding rawh, ti chung chuan ka um ve zel a. Ka hma taka car rawn ding dawt ka hmuh rual chuan ka nui lai chu chawp leh chilh chuan a ral nghal riai riai a. Rinhlua maw? Tun ang hunah helai hmunah enge rawn tih ve ang le? Hmuh loh der tum sa teh mah ila, rum lutuka min rawn melh kur avang chuan birukna hun a awm tawh lo. Ka mithmuah rawn inlan tawh ngai suh a ti ri chu ka bengah chuan a rawn ri nawn leh tluk tluk a. Rinhlua hian kei hi min hmu duh tawh reng reng hleinem. Ka ngaihtuahna avang chuan ka inher vat a, hmanhmawh taka tlanchhiat ka tum chu Joseph-a chuan, I va chau hma ve, ka lo pawh mai dawn che em ni ang? Nui var var a min rawn kuah chung chuan a ti a. Joseph-a min biakna pawh chu ka ngaihven thei tawh lo. Ka bul lawka min lo melh runtu mihring vang chuan ka lo hlim ve na zawng zawng te kha thawk leh khatah lak bovin a awm nghal vek tawh. Car kawngkhar ring lutuk a rawn inkhar ri bur vang chuan kan hawi rual thawt a. Ehe, Bawiha, nang maw? Tun ang hunah ka lo beisei miah lo che a. Tih pa Joseph-a'n Rinhlua bul lama min kaih phei lai chuan ka lo tang teuh va. A hmel chu thinurna meipui alh hluah hluah ang mai hi a ni. Engvanga chutiang taka thinrim nge a nih? Rinhlua rawn thinrim chhan awm ang tur ka hre bik lo. A hmaah ka inlan leh vangin a thinrim te pawh ni mahna le. Joseph-a biakna chu kam khat mah chhang lo chuan Joseph-a'n ka kut a vawnna chu a mit chuan a melh ngur a. Chutah ka mitah tak min rawn en chung chuan, Thiana, kan inbiak a ngai, a ti hriam hrawih a. Joseph-a pawh chuan Rinhlua thinrim hmel chu a hmuh hmaih bik hauh lo. Ka beng bulah chuan rawn kun hnaiin, Min lo va pheisan mai ta che, ka thianpa hi mood a fuh vak lo a nih hmel. Ka va be lawk ang a, ka rawn zawm ve vat ang cheu, a rawn ti sar sar a. Ka kalsawn dawn chuan ka va melh leh hram a. Min seh mai dawn emaw tih tur khawp chuan min lo la melh rum a, ka chhip atanga ka ke ler thleng chuan a melh chhuak vek a, a hmelah chuan min hmuhsitna leh diriamna engmah ka hmu lo, thinrimna chiah a ni ka hmuh ni. Ka hun hman hlim awm lutuk ti chhe vek tura engvanga rawn inlan kher kher nge nih phiang sen le? A tel lo pawh hian ka hlimin ka nui ve thei tih ka hre ve dawn chauh a, ka hlimna neih ve chhun pawh mi rawn tihchhiat sak leh vek tawh. A rin ang mai mai chuan ka awm tawh bik tawp lovang. A hriat thin Zorini tihnat awlsam tak, a mit hmuh laia mittui ti tla fo thin hmeichhia kha ka nih tawh loh zia kei hian ka hmuh tir dawn khawp alawm. Mahse ka hriat thiam loh chu Joseph-a nen khan an inhriat that hmel viau tih Joseph-a'n a biak danah khan a lang reng a. Amah ni lo mipa ka ngainat leh a kianga rilru thlamuang taka ka awm ve theihna awm chhun Joseph-a nen khan eng inlaichinna nge an lo nei ang tih chu keimah a zawhna awm lian tak chu a ni. Ngurpuite bul ka thlen phei chuan nisa ah an lo inpho ar ar hlawm a, Ngurpui chuan ka rin ai daihin i rawn kir leh hma, khawnge kan tlangval hmeltha kha a awm tak daih a. Ka hnung lam melh pah chuan a rawn ti sa sa a, Hna pawimawh tih tur a nei lawk a, ka rawn kalsan ta mai, ka tih chuan chik zet hian min melh vang vang a, Dik lo awm em ni? I hmai kha dang vek a nia, a rawn tih chuan engkim a tha vek alawm, aw zangkhai vah chuan ka lo ti let vat a. Ka ka hian ka that thu sawi mah se ka chhung lam hi kha mihring vang khan a buai leh nuaih tawh. Kan intawn hmasak ber atang khan a hu hang na lutuk hian min uap churh thin a. A che zia in duh tawk lutuk te. A bialnu ni chuang miah si lo a ta ang mai min chei bawl thin te kha. A duham vang nge min zah loh hrim hrim vang tih pawh ka thliar hrang thiam tawh lo chu ni ber a. Joseph-a khan ka rawn fin vat ang cheu a ti kha nia, a rawn kir leh ta miah lo va. Chutiang bawkin Rinhlua pawh ka hmu tawh hek lo. Tar ho karah chuan nui hmel ka pu ve tak nain ka thinlung takin ka nui thei tawh lo va. Zan pawh riak tawh lem lo va haw pui mai ka duh ta rum rum a. Chhun thil kan nei lai chuan kan haw tawh mai dawn em ni ka tih chuan an hmel chu a dul raih hlawm a. Keimah chiah ka lo inngaihtuah a, kha pa ka hma a rawn inlan leh avang khan hrehawm ka ti em avangin ka hnathawh mek hi ka lo hlamchhiah hman ṭhel a nih chu. Tuman min chhang mai bawk si lo va. Awle awle, ka fiam cheu a nih kha. Helai hmuna kan kal hi nuam in ti tak zet em tih hriat ka duh a. Zanin chu kan riak leng a, naktuk lamah erawh chawhmaah kan haw ve tawh thung ang. Ka tih chuan an rawn nui var var hlawm a. Nilengin Joseph-a hmel ka hmu leh ta miah lo va. Kan kiangah hun a hmang ve turah ka lo ngai kha ka lo tisual chhia va nih hmel khawp mai. Zan hmasa ang bawkin thla eng hnuaiah chuan swimming pool thla engin a chhun tlet sut lam hawi chuan ka thu leh vang vang tawh a. Rinhlua bawk chuan ka ngaihtuahna a rawn luah khat leh nghal vek tawh. A thinrim hmel rapthlak lutuk te chu ka mitthla ah a rawn lang leh uar uar a. Spartans pasal tha huaisen leh rothap lutuk Leonidas-a te kha ka tehkhin rum rum thei. Amah a palian bawk si a, kan inhmuh loh chhungin a khabe hmul a lo zuah buk vel vei nen, khatiang hmel pu chung pawh khan a lang pa leh zual sauh a nih kha. Ka sir a rawn thu ve chu tunge tih zawh buai ka ngai tawh lem lo. A rim atang chuan Joseph a tih ka hre thei mai a, engmah sawi mai lo chuan pool lam chu a en vung vung a, Reimawi tawk a thut hnuah chuan, Zorin, Rinhlua nen khan in lo inhre tawh thin em ni? Ni lo, in inkarah thil thleng a awm tawh zawk nge? Min en miah lo chuan a rawn ti chhuak sup a. Tunah tak hi chuan ka hriat thin Joseph-a kha ni tawh miah lo, a lang kul ruih a ni mai. Ka lo beisei loh lam daih a rawn sawi avang chuan min ti hamhaih phian lawi a. Tuna Joseph a awm dan hi ka ngaina hauh lo. Rinhlua min ti hre chhuak nasa zual tlat. Ka chhan tak mai lo avang chuan min rawn thut hnaihin ka kut hit thlar tawh chu a kut lum thur thur chuan a rawn hum a. Zorin, ka zawhna che chu min chhang teh, a rawn ti leh sup a. Ka kut a hum chu la sawnin tuikhuah lam chu ka hawi leh daih a. Kha mihring sual lutuk nen khan eng inlaichinna nge nei se min ti a. Kha pa lakah khan diriamna bak engmah hmuh ka nei ngai lo, ka tih chuan a rawn nui hawk a. Ka ring lo reng a, in inkarah hian eng thil mah thlen ka lo ring lo kha ka ring dik chiah a ni, a tih chuan Joseph-a chu ka lo en reng a. Engvanga Rinhlua nen chuan inzawmna kan neih leh nei loh min zawt tlat nge nih le? Rinhlua nen kan inhria tih thlengin a lo hre leh zel bawk sia. Enteh, Joseph. Engtin nge Rinhlua nen khan kan inhria tih chu i hriat a? ka ti ta nge nge a. Nui vur vur chung chuan ka hriat dan a pawimawh ber lo. In inkarah eng inzawmna mah awm lo hlauh chu ka lawm khawp mai, a ti leh duah a. Chung zawng zawng ai chuan Rinhlua nen khan engtia inhria nge nih zawk a? Vawiin khan i lakah a lungawi vak lo a ang ka lo tia, ka tih chuan a dar a chet zauh a. Thinrim tih piah lam a ni. Ka lakah hian thil pakhat min dil a, chu thil chu ka tihhlawhtlin sak thei lo va. Vawiin pawh khan min khawih mai ka pawi tihna nei lo hrim hrim. Nui ruh ruh chung chuan a ti a. Rinhlua meuhin thil a dil che chuan a thil dil che chu a hlu viau a ni ngei ang maw? A ni ang mi hausa chuan a duh duh a nei thei zel awm tho sia, ka lo ti hliai a. Joseph-a chuan a lu a thing nar nar a. A mamawh hauh lo. A mamawh loh zia ka hre chiang alawm. Mahse engvanga khatiang taka ka chunga rawn thinrim chhan kha ka hre lo. Ka thianpa khatiang tak maia thinrim hmel kha ka vawikhat hmuhna ni ve tho. Chuvang ania chhunah pawh ka rawn zawm ve tak loh cheu, a ti zui duah a. Naktuk chawhma lamah kan haw tawh dawn a, kan thusawi ki chu ka thlak ta daih a. Haw in va tum leh hma si ve, in haw daih chuan kan spot chu reh tlawk tlawk dawn a nih chu, a rawn tih chuan a thusawi awih lo lutuk chuan ka lo en a. Nitin helai hmunah hian mi tam tak an rawn kal reng a, keini 20 khat lek awm loh vanga reh zo vek dawn han tih chiamna chhan tur awm ang avang ve e. Ka tih chuan min lo en vung vung a. Ka sawi thiam bik chiah lo. Helai hmun in rawn thlen atang khan ka nun hi famkim ta riau hian ka hria. Engpawh chu ni se, in haw hnuah pawh tun ang hian in pawh tak a la awm zel ka duh. In in lamah te pawh ka rawn leng lut ve duh dawn sia, i number te pawh min pe ve la. A rawn tih chuan ka lo nui hak a. Enteh, Joseph, kei hi min hnaih duh tak tak ka ring miah lo a nia. Nizan lama ka thusawi kha i tha tawh lo zawk nge? Ka hmelhriat nih tak ngial pawh hin zak thin a nia, ka tih chuan ka zak ve hleinem. Luhlul hmel zet chuan a rawn ti leh a. Anih chuan tuna min hriat ang hmeichhia hi lo ni lo ta ila, ka thian nih chu ila duh cheu dawn em ni? ka tih chuan duh teh reng mai, thian lo deuh thleng pawhin mawle, rang lutuk chuan a rawn ti a. A thil sawi chu a ti tak tak em tih hriat tum chuan ka en vat a, a lo thu tak nasa mai bawk sia. Zorin, miten an sawi danah che ka buai ve lem lo a nia, nangmah tak tak hi an hmuh thiam loh vang a nih kha. Kei chuan nangmah thatna awm hi ka hmu thei vek a, chuvang tak chuan hnaih che ka duh phah reng alawm, amah vek chuan a rawn ti leh a. Tun tum tih loh hmun dangah kan la inhmu ngai bawk si lo va, hetiang taka Joseph-a'n min ring hi mumang te pawh ang ka ti zawk hial mai. A, i ti ve mai mai a nih kha. Naktuk thawh ka hai palh ang, ka luhsan mai ang che, ka tih chuan chutia mut daih dawn chuan helai hmunah hian awm chhan tur ka nei tawh bik chuang hleinem, a tih chuan ka lo nui sak a. Enteh, Joseph, Rinhlua chuan ka chanchin i kiangah sawi a nei em? Ka insum thei tawh thlawt lo, thil zawh chi a ni em tih pawh ka ngaihtuah hek lo. Ka ka tang hian a rawn chhuak ve tawp ni mai hian ka hria. Zep loah chuan nang hi hnaih lo tur che in min ti a, a rawn tih chuan engvang chuan maw min hnaih chu phal loh. Ka zawt rang lutuk chu ka inthiam leh chiah si lo va. A mak ka ti em alawm, engvanga ka hnaih a awm chu phal lo ve ngawt nge ni ang ka ti nawi niah niah a. A chhan chu ka hrilh thei lo che. Ka thian tha berin thil min ngen hmasak ber chu i hmel pawisawi lo leh tha lutuk avang hian ka zawm thei lo a nia. I chungchangah kher hi chuan ka thian tha ber mah ni se a duh ang hi ka zawm thei lo a ni, a rawn ti sup a. Rinhlua a rawn lan atang khan Joseph-a mizia pawh dang vek a, ka chungchangah hian an lo inhau chiam a ni thei ang em tih zawhna chu keimah hian a awm lian khawp mai. Kan room thleng min thlah deuh thlap a, kawngka ka hawng tur chu ka ban rek ah a rawn man chawt a, ka la phu nasa em em zui a. Zorin, a la hma tho sia, club lamah sawn zanin chu kan lam ve dawn em ni? A rawn tih chuan ka lu ka lo thin khum vat a. Pawm hram teh, ka muhil thei dawn chuang si lo va, nula leh tlangval tam tak an lam luih luihna karah sawn i va inti thoveng ve teh ang. Inla khawngaihthlak deuh chuan min sawm char char a, peih lo viau mah ila, kan laka thatna ka rulh ve theih na nih beiseiin ka zui ve ta nge nge a. Ka banah kai chung chuan club lam min panpui hlawk hlawk a, ani nen hian ni hnih kan inhriatna chiah a ni. Ka kutah hian a vuan ngun ta khawp mai tih chu ka lo ngaihtuah daih thung a. Club chhung boruak ri hulh hulh ah chuan min kai lutin midang karah chuan kan inhnawh phei tawl tawl a. Nula tlangval eng to nei miah lova lam suau suau ka hmuh rual chuan ka lung a rawn leng vawng vawng thei. Rinzami te pianthar hma kha chuan hetiang hian zantin kan hun kan khawh ral thin a nih kha. Tunah chuan kha hmuna kal thin te ho kha kohhran leh khawtlangah mi hman tlak tak tak te an ni vek tawh a. Thil sual tia inhmukhawm thin mah ni ila, khang hun kha kan dam chhung hian kan tawng leh tawh awm si lo va. Ka biang tawn tawnah chuan a kut lianpui chuan a rawn khuap a, ka lama rawn kun hnaih chuan min fawp dawn emaw tiin ka mit ka lo chhing ringawt. Ka beng bulah chuan, Zan in chu engmah eng to nei miah lovin i han lam dun tak tak ang aw. I hmelah khan nui hmel ka la hmu miah lo a nia. A rawn tih chuan ka lo meng rang nasa. Ka zak lutuk chu ka sa pup pup thei. Rinhlua khan a duh hun hunah ka phalna la hmasa miah lo khan min fawp tawp zel a. Rinhlua ang turah ka lo ngai chu ka lo ring sual chhia va deuh chu a ni. Ka phalna la hmasa thlap lo chuan ka chungah chet a la dawn miah lo tih lo hre hmasa tur hi ka nia sin. Kan han lam takah chuan ka thaw veng hawk hawk hian ka hria. Lam hi nuam ka tiin ka ngaina a, ka hnathawh hau tak zet avang hian lamna hun pawh ka nei thei tawh meuh si lo va. Joseph-a'n min sawm lai khan peih lo viau mah ila, amah aiin nuam ka ti fe zawkin ka hria. Music tang tha zet karah chuan inbiak deuh lawng lawng hi a ngai thin a. Kan inbiak dawn chuan tlema inawm hnaihin kan beng bulah kan sawi duh chu kan inhrilh mai zel a, a khat tawkin kan nui dun leh hawk hawk thin. Kan hawna tur bus a rawn thlen chuan an lut sang sang a, hun nuam tak kan hmang a ni tih an hmelah chuan a lang chiang khawp mai. Kan bill pek ka tum chuan Joseph-a'n a lo dawng duh tlat lo chuan min ti mang ang khawp mai. Kan ti hau tak nasa mai bawk si a, pek luih ka tum pawh chuan a thinrim hlur tawh mai sia, kei lah in pawisa pe lo a haw chu ka tum bik bawk si lo. Kan thu a inhmuh leh theih tak lo avang chuan rei tak chhung kan inhnial phah a. Tihian ti mai ula tha in ti em? An bill chu a zat ve lo dawn sak mai la. Sir, nangin pawisa dawn i duh lo va, nula hian pawisa pe lo a haw a duh bawk si lo va, ka sawi ang khan inrem mai teh u. Manager in mang ang zeta rawn tih chuan Joseph-a chu a ngawi ngul a. Pawisa pe lo cheu chuan ka haw dawn miah lo a nia. Dik tak chuan kan bill pawh hi hei ai hian a tam zawk daih turah ka lo ngai a, ka tih chuan a rawn rum deuh hawk a. Luhlul nu, manager sawi ang khan kan inrem siam mai ang. Helai hmun hi ka ta a nia, keiin pawisa ngai lo ka tih chuan lo pawm ve mai tur che nia. Lawm loh hmel fe chuan a rawn ti hmuk a. A lo thlawn a rawn ti hek tur cheuin helai hmunah hian kan rawn kal reng reng lo aw. Pawisa la duh lo ngat la chuan i hmel pawh hi inthlahrun vangin ka hmu ngam tawh teuh lo, ka tih chuan a rawn nui hawk a, a nui hmel ka hmuh leh theih vang chuan ka lo thaw huai thei. Tunge a thlawnin helai hmunah hian in rawn kal ti reng reng cheu a, a thlawn te chuan kei sumdawng mi hian ka awm tir phal cheu i lo ring reng reng em ni? Thil dangin min rul ang ka tih vang mai zawk alawm, a rawn tih chuan ka lo meng phawk hra a. Tikhan mak ti hmel deuh khan awm lo teh. I thingpui lum sa in tura rawn len fo ka tum tih khai theihnghilh tawh em ni? Thingpui tui tawk zan tin min lum sak ang a, i pa min rulh naah chuan ka ngai mai dawn alawm. Nui vur vur chunga rawn tih chuan, Chim awm pa, tih hlak pah chuan a ban bul sek tha zetah chuan ka hnek sak chawrh a. A na, hmeichhia ve si kut thlak a va na ve. Nang nu hi ei zawnna tur i hai chhia va nih hi, a rawn tih chuan ka hnek tha leh ngat a. Ka nawm dan naupang chhia lutuk avang chuan hnathawk kan bul hnai lo awm ve ho pawh chuan lo nui tha hlawm a. Nazareth home a tar ho kan thlah fel thlap hnuah Ngurpui nen chuan kan in lam kan pan nghal vang vang a. Ka nu leh pa chuan gate bulah min lo hmuak a, zawhna an lo ngah ngang mai. Nu, zawhna i neih ang ang kha chu Ngurpui khan chhanna pe vek thei ang cheu. Hna chungchangah Rinzami ka va hmuh nghal a ngai dawn a, ka chhuah hmain khan i inbual zawk ang e, ka tih chuan ka nu chuan, Mambawih, tuna in lo thleng ve chauh a, i chau lutuk ang chhuak hrih lo mai rawh. Naktuk lamah pawhin sawi dun thei tho lo em ni? A rawn tih chuan, Nu, ka lo ti vak a. Awle awle, i dam loh ka hlau alawm. I chauh tawngkhawng lutuk chuan i dam lo mai ang tih ka hlau em alawm, a rawn tih chuan, Pathianin min veng reng thin tih kan hriat vek kha, ka lo ti vat a. Ka pa leh Ngurpui chuan lo nui hawk hawk a. Ka inbual zawh chuan ka insiam nghal mawlh mawlh a. Ka kal hmain Rinzami ka khawl hmasa leh te te a. Min lo nghah tur thu a rawn sawi chuan thu khawmuang tawh lovin ka inkhalh chhuak leh nghal a. Rinzami te hotel ka thlen chuan manager chuan a room bikah min lo nghah reng tawh thu leh chho tlang nghal mai turin min lo hrilh vat a. He hotel ah hi chuan ka mikhual tawh lem lo a, luh leh chhuah lamah hi chuan buaina ka nei ngai lem lo. Hnathawk ho zawng zawng hian an pi ber thian tha tak ka ni tih an hre vek miau a. Rinzami room a ka pen luh rual chuan a pawimawh hmel bawk sia, kan inah pawh chawl khawmuang loin ka rawn kal nghal vang vang a nia, ka ti lut nghal bawrh bawrh a. Engmah sawi lo chuan min lo nuih var var ringawt a. Khatia nui ringawt lo khan enge min hrilh tur i neih chu sawi nghal vat teh. Ni hnih chhung khan i thil min hrilh tur hriat chak vang hian ka awm a nuam thei der lo a nia, ka tih chuan lo thu phawt mai teh, a rawn ti sep a. A thutna ep chiah sofa single ah chuan that chhe zetin ka thu thla hnawk a. Angel, thu dik a hre vek tawh, tih ringawt chu rawn sawi a. Eng thu dik maw? Tunge thu dik chu hria a? Hrilhhai zet chuan ka ti chhuak hliai a. I nihna dik tak hi Rinhluan a hre vek tawh. Khawi atanga hriat nge chu ka hre lova, thu dik taka lakah ka zep avangin thinrim lutukin min rawn chhuah chhal a, a rawn tih chuan ka lo nui hak a. Angel, a nuihzat thlak miah lo ania, i nihna dik taka hriat chhuah vang hian u Bawia kha buai vek alawm, a rawn tih chuan ka lo nui leh hawk a. Thu dik tak chu lo hria pawh ni se nge lo buai ve vakna tur awm chuang a, thu pawimawh tak min hrilh tur i nei emaw tiin ka nu leh pa te zawhna pawh chhang tha hman loin ka rawn pan ve ṭawk ṭawk che a. Lawm lo lutuk a ka tih chuan Rinzami chu a ding hluai a. Angel, khatiang khan lemchan tum buai ve duh teh suh. Ka hre chiang lutuk che. Ka unaupa i hmangaih zia hi ka hre lo emaw ti miah suh. I laka sual em em lai pawh khan i haw thei tak tak lo chu nih kha. A rawn tih chuan Rinzami thusawi dik zia hre chiang bertu ka ni tlat bawk si. Ka nihna dik tak chu lo hria pawh ni se engmah danglam thei tawh chuang hleinem. Rinhlua ka hmangaihna hian tawp chin a nei te pawh nia nge. Tunah chuan a tlai tawh lutuk. Ani nen kha chuan khuanu ruat kan ni lo a nia nge. A lakah khan engmah beisei leh chuan tur a awm hleinem. Amah ka hmangaihna avanga ka hlawh chhuah chu natna chauh a ni. Ani khan ka hmel a hmuh duh tawh loh thu ka mit a en chungin chiang takin min hrilh tawh asin. Chuvang chuan amah theihnghilh tumin hmalam ka pan ve mek chu nih hi ka ti chuai raih a. Engmah la tlai lo, in pahnih hian in inhmangaih ve ve a, chu chu nangmahni pahnih hian in pawm duh lo mai zawk a ni. Mahni in bum reng lo hian in hmu ula tha takin sawi dun rawh u. Hun tha in neih laia in inchhung eng lui tlat a nih chuan nakinah in la inchhir ang. In at dun zia in hriat chhuah meuh chuan khua tlai zo vek tawh dawn zawk asin. Rinzamin a rawn tih chuan. Nupui hual a nei tawh chung hian a la tlai lo i ti cheu dawn em ni? Rinhlua khan a nupui hual nen a tibuai tawh lo tur khan min hrilh chiang khawp asin. Ka tihsual ni miah loah thudik hriat chhuah tum miah lovin kei hi mi dawheh lutukah min pu a nih kha. Kha hmeichhia a nupui hual rinzualin ka sawi loh pui sawi anga min pu avang khan a inchhung atangin min theh chhuak tih te kha i unaupa chuan a hrilh miah lo che aniang maw? Enteh, thiani, kei chui hmu ang hian hna hau tak zet thawk thin ka ni a, hmangaih ka neih ve hi Pathian hian a rem ti lo ah ka ngai hmiah tawh, ka ti chang fak a. Helai thil hian sawikhawm leh lawk dawn teh ang u. A chhiat lai ber khan kalsan duhna rilru rinhlua khan a pu niin a lang a, tunah a nihna dik tak a hre chhuak a, inlamletna rilru a rawn pu hi hmangaihna dik tak niin kan hria em? Comment lamah khan in sawikhawm leh dawn teh ang. A thawnthu kal zel dan tur hi kei pawn ka hre lawk bik miah lo va. A tawpah chuan engtin emaw tak an awm turah ngai phawt mai teh ang. Umm, engtin tin emaw chuan an awm ang. Angel, khatiang thil kha chu i nihna hriat chhuah hma daia thil thleng a nih kha. Ti teh, hetia inchhung eng tlat lo hian vawikhat tal u Buaia hi hmu ve hram rawh. Chumi hnuah chuan engmah la danglam lo a nih chuan ka nawr lui tawh miah lo vang che. I thutlukna siam chu lawm takin ka pawmpui thlap tawh ang che. Nakina in inchhir lehna tur ka duh lo avangin vawikhat tal chu in pahnih hian sawi dun rawh u. A rawn tih chuan ka ngawi reng a. I hmu ang tiraw, Angel? A rawn tih chuan ka lu ka lo thin khum a. Enteh, thiani, Rinhlua hian min hmangaih tak tak hleinem. Min duh mai chauh a ni. Min hmangaih tak tak ni se tunge ka nih tih hi chiang takin hriat chhuah tum hmasa phawt tur a nia. Kei ngei pawh hian min hriat chian tum la engmah la danglam lo tih ka hrilh mawlh mawlh pawhin ani khan hmeichhe hur herh tiin ka zahawmna thleng hian min diriam asin. Zamte, min hrethiam mai rawh. Rinhlua lakah hi chuan ka beidawng tawh tak tak a ni, ka tih chuan a lo thaw ri leh hak a. Ka thutnaah chuan rawn kalin ka hmaah chuan a rawn ṭhing ṭhi ringawt a. Tho teh, eng thil ngei tih hi? ka lo ti hliai a. Ka kut pahnih chu rawn hum hnanin, Angel, U Boyana tihnat zia che chu ka hria alawm. Amah pawhin i laka thil tih zawng zawngah khan a inchhirin pawi a ti tak zet asin. I hria em? Ka unaupa hian naupang te a nih laiin a pa accident avangin a chan a nih kha. A pa hmangaih leh thian tha ber a chan lai pawh khan kan hmuh lai hian a mittui a tla ngai miah lo. I laka lo sual thin em avang khan hrehawm a ti lutuk a. Ka hmaah ngei hian a tap hial asin. Chu ringawt pawh chuan a hmangaih zia che hi a ti chiang tawk viau tawh lo em ni? A tih chuan chhan mai dan tur pawh ka hre tawh lo. Vawikhat chiah chance pek leh chu rem ti mai rawh. Rinhlua hi ka unaupa nih rualin nang pawh hi khawvela ka thian tha ber leh ka nuna mi pawimawh tak i ni ve tho. In pahnihah hian tuemaw zawk thlan ngai dawn sela, thlan tur bik ka hre miah lo ang cheu. A awmzia chu ka nunah hian in pawimawh dan a inchen chiah. Hetiang zawng hian ngaihtuah ve la, nupa tam tak inkar buai nei chinfel pui thin a, a tuemaw zawk zawk khan lo ngaidam duh lovin chance vawikhat chiah lo pe duh lo ta se. Engtin nge an nupa chuan inrem leh theih reng ang ni? Tlawm zawk an awm khan mi pahnih inkarah remna a lo awm thin tih hriat ve tho kha a rawn tih chuan Rinzami chu ka lo melh ngawt ngawt a. Rinhlua chance pe turin kan inkarah hian chance pek ngai tur khawpin eng inlaichinna mah a awm hleinem. Ka hmangaih tih chu ka inpha hauh lo. Ka lo hmangaih a ni ve mai a, chu bakah ka haw lo va, ka lakah engmah inthiam lohna tur a nei reng reng lo. Ka hmuh tawh loh hi a tha zawkin ka hria. Kha nupui hual khan a lo hre chhuak leh nih ngat phei chuan kan inchhungah min rawn luhkhung duh tawh hial ta ve ang chu. Keimah vanga ka chhungte an na lai hi hmuh leh ka duh tawh lo takzet. Ka ti chhuak hliai a, Rinhlua hmuh leh kher chu tulna ka hre tawh lo tak tak miau va. Nupui a nei mai tawh dawn a, midang inkar a tla zep kang dawn riau a hriatna ka nei tlat bawk a. Khati chin kha ni leh sela, Hriat Thlumi, Group Six, piancham chibai ka buk e.